far ko na chura chi rot lung te lung khei potrial te lian che ral ven buk te tlo turin kan kal le me ka mizo hun lui then khat tun huna hian kan tlo le don ani kal kong po hei nuam viau mai khua la chu a thiang tharau pui bok sia kan thleng thatre pa khu kulai khuan chura chi rot lung an ti chu hei amun kan han thleng ta so lo om ruau maya chura chi rot lung kha eng tin chia nge aman ni rot lunga tak tak amang nge nia an ngai bel a om ang in an soi deuh nge a hriat che lawa hei kan hmuang hian rot lung chu ang viau bok sia chuan a sira hian a pang sira hian a kwa a oma hei a kut zung tanga a man na a vun na aniang ti te po an oma hei kan hmuang hian a kwa a heta hian a vuana ti chuan a hmang rot nan thil rot nan a hmang thin an tia ani chi ange ka kan hrato lawa thon thuwa kan hriat dan ania amaro chu kan mizo thil hlui kan thon thua thil hlui ania wangin kan von thata kan pom mai kha angai ani het khati mai kha ania chuan thlang lama kan kal thla anga a hmun lai vel hi anuam reuh khop mai hei thing an zuwa tha a nakin loka chuan ngo alani deuh nual dona helai hmun hi an enkol tha viau mai thlang deuh loka khuan lian chia ral ven buk mel tha ming thang lian chia ral ven buk so thlang deuh loka khuan a oma kan kal tha zelang a kong hi furlai chuan tlemin hei a hor deuh ani mela thal tak taka chuan nuam tak motora lu thei ani mel ani hi man lai khan in do thin khua le khua in do thin an ni kan ti thin kha lian chia te hun lai a po hian bol te khua an oma zahaulal ho tenen bol te ho kha bol te nam ho kha anin do thin ani om tak ani a lian chia po hi bol te khua tan a in pe viau in an soi thina ral anin ven chok thina lian chia po hian ral a veng ni ve ngei tur ani a ral ven buk a po kan an mu thai dana hian kong hi an nuam thlarui rui khop mai ti chuan hei lian chi ral ven buk chu kan han thleng ta a hei bul hnai a hian thing chi hrang hrang fa te sasua te ka tiang khan alo om nual mai a dai nuam rui rui khop mai bol te khua kan ti to kha lian chia kha chuan ral ven anin chok thina lian chia ral ven hun kha alo thleng ve a chhun lama na a thok a ha deuh hlek ani mela a ral ven zan hian alo mu thlu hlau maya lian chia kha chuan a ral ven a amut thluk lai hian ral ho khan an ron mu a ral atangin chuan lian chia kha amu hil ti an hria ti chuan amut thil lai chuan ral chuan zahau lal pasal tha chuan lian chia chu amut thil han chuan an that ni an soi helai hmun hi aral ven na hmun aral ven buk chu ani a ti chuan lian chia chu an that a thlang deuh loka a thlan a om an ti nge nge chu kan en thlale ang hei helai hian lian chia chu an zal ni in an soya helai hmuna hian a hria reng na lungpo te hian an lo phuna chei amun lai vela hi tlema chei hnum le deuh hlek
a it om khop mai du om khop mai kan mi zo mun lui te hi a kha tokin school no pangte college no pangte kan tlo ve zo zo thina chumi ni wang chuan helai mun te po hi hei ai hian han ti hnum le deuh thei sela helai far kon khwa mi te hian en kol tu te hian a du omin a lom om hle ang a chan chin vel te ta hin tlem an ziaka lian chia lung lian chia lung la hian hei kan muang hian la hian lian chia lung an phuna chuan a chang deuh lawk a kan a ral ven buk ni china kan kal tak kha ani a thlang deuh lawk a ani kha a thlang lamah hian lungkei photrial kan en le anga kan zu fang le anga a hlavak lawa lian chia lung atang khan kan kal ta zela thlang deuh lawk a hian a oma an kalkawng po hei kan soita kan khan kalkawng kal hre om lo kal hre om lem lo ani a kawng hi a step hi tlem in an siama thing nuaya thing hlim nuaya kan kal thla hei boruak po a thiang nuam ni saviau ma se a dai deuh rui mai a lai mun hi kan thleng trep khu lai deuh khu a lo lang deuh ru to a kan thleng tla trep chuan hei kan thleng tla a bol te khua a khan pual denga an ti hi a oma fanu duat em mai na ya a fanu duat em mai kha sakein a se hlum saka angai em thina an tia trum khat chu bol te khua in kut an manga an kut man na po chuan pual denga chu a fanu ngai wang chuan a kal ve lo helai hmuna hian lungkei photriala hian a kal a chuan hei kan hmuang hian heng milem sial lu lem te pho lem te fei lem te tiang hian a ziak vak maya an tia pol deng khan helai hmuna hian an kut man la in an kut man na po kal ve lo helai hmuna hian a kal thadeya an tia chuan heng lem chi sang te thil a ker kuak te tiang khan helai lung pher in pha zui ti mai la hamia hian thil chi sang lem chi sang kha a lo ziak ani hei hi lungkei photrial hi in lo deuh hlek to a ong rob deuh hlek to hei a in a chung vel te hi a then lai chu hei a che to a siam that le hi a thaviau mai tlo tu la tlo neu tu hi an om mailbox si a chu wang chuan helai a chung zara a che to hi siam that thei ni se chu a du om ngatang hei lem sang ram salem te mihring lem te pual deng khan a ziak teuh ni in an zoya atira helai mun vela hi far kon mi ten lo cheng ma sa ho ten lut na chang an lo hrelawa a bul hnaya hian thil engemaw an tia lo nei nan te le tiang khan thil ti nan an manga chung chuan helai mun a hi then khat chu ati chhia a ati langsa to lo ni an ti boka ti hian chung zar hi kan soyang khan a then lai chu hei lo chim to a sak that le adu omen cha kom khop mai kan pipu te sul nu kan mu thei hi kan hlut thiam viau apoi mo me nam ro thil tam tak a oma heng kan hum hal thiam hi keima ni tan kan tu le fa te tan te na kin zela kan history mu thaya hriat thaya al om theinan tun huna hian tun huna mi te hian von that hi tum thi ni la a thau me ai lem chi sang om kan ti kha sai lem te sial lem te fei lem te pho lem te
aziak nual maya pual denga kha them thiam tak ani melani farkon huna hian mizo sulnu engemaw a oma la tlo velo te pon tlo tumzeli la a thome likhan tun huna tun truma kan mun tlo chu kan du tok le don to mayanga mun dang kan fan na te po subscriber te khan min lo en sak zelanga viewer te pon min lo en sak zelanga video dang kanon da zelanga in lo en zel don ya mizo mun lui te mun tlo po ngun te mun moi mun ming tang vel te kan tlo zela in lo en zel don ya tun truma tan chuan kan du tok le photang